ale baptisma zir lai zong zong te kin zinga hian lalpa isua krista mingin chi bai ka buk chewa buina hian zir lai somna chandam ngai mishing ti kan zir ho le dona kan tuvun kha rombung sari chang som pathum ani chuan zir lai pui mo tak mai chandam ngai mishing ti kan zir ho dona ma sabera chuanin engwangin nge mishing ti hi chandam ngai kan ni le ti kha keimani cheu khalo in zota ila chandam ngai kan ni na chan chu mishing masate kan thla min thla tu te evile adamate khan pathian du lo dan zongin pathian thu an oi lawa pathian in ati tur an ti ten lo ti lawa kamia wang khan mishing te hi chandam ngai kan lo ni ta a mishing fel na te chat na te in ain chandam zo lawa chu wang chuan chandam tu isua krista pathianin min bua sai sak alo ni pakhatna chuanin tluk chiat na awangin mishing te chu chandam ngai kan lo ni ani kan seita kan khan mishing masate evile adamate khan du thlan na nein bumtu setana thu an oya pathianin eilo tur ati kha an lo eta ka wangin bo chian na swala an lo tuta ani bo chetu le pathian thu oi lo pathian melma an lo ni ta a ti chuan chu wang chuan kan zawain pathian thu oi lo bo chetu mi swal kan lo ni ta ani chu pathian ro puina kan chang zo talawa chumi awang chuan tluk chian na ra thalo tak tak te kha mi hring chunga alo thleng ta a chu wang chuan mi hring chuan chandam alo mamo ta a chandam ngai mishing kan lo ni ta ani pahnina chuan swal man chu thina ani swal man chu thina ani awangin mishing te chu chandam ngai kan lo ni ta ani rombung rukchang somni pathuma khan swal man chu thina ani ti in kan hmu a shem hmuna kalmei to turte mani po in chandam thei to lo boral mei to turte kha mishingin achandam theilawa ran thisen mangpon achandam theilawa kan suala kha chu chu atlen fai theilawa pathian fapa isua krista chawin khang kan sual kha aron tleng fai theiani ama chu kongle thutak le nun na ni awangin ama chau chu kan mamua isua krista lo chu min chandam theitu an om lawani chu wan chuan mishing te chu chandam ngai kan lo ni ta ani chu pathumna chuan tluk na chuan mishing ati bol hlo awangin mishing te chu chandam ngai kan lo ni ta ani pathian ne na leng dun chin mishing mithiang hlim ni china kha pathian du lo zong pathian thu an lo oi lo wangin mi bol hlo an lo ni ta a pathian nen an lo leng dun thei to lova pathian ne na ingarte alo hlata a pathian melma an lo ni ta a ti chuan bo chiana swala an lo tu ta a an swal te thai bo thei ani lova mithiang hlim lo mamo nei kan lo ni ta ani chumi wan chuan pathian fapa isua krista ka crossa khan khenbe alo tul ta ni ama chau chu min ti thiang hlim thei kan felna kan thatna pathian ne na kan len dun le theina kong om chun chu ani a chu wang chuan mishing te chu chandam ngai kan lo ni a pathian fapa isua krista ka crossa alo thi ani palina chuan ma ni in chandam theilo mishing ani awangin chandam ngai kan lo ni ta ani chu mishing chu ma ni in ain chandam theilawa kathil ti chata wangte ithil ti chata wangte in kain chandam theilawa chatua nunna kan chang theilawa wanrama po kan kal theilawani chumi wan chuanin pathian fapa isua krista swalna nei lo mithiang nim kha kan lo mamota ani chu rombung thum chang so ma khanin kan hmuwa tu ma mi fel tak reng an om lo pakhate ma an om lo ti ten kan hmuwa tu ma thil tha ti reng an om lo ti in kan hmu bok ani chu wan chuan chandam ngai ngoi mishing kan lo ni ta ani chu ti chuan he chandam na hi mi zong zong tan nang ma le keima tan ani ti hi winia hian kan siat apoi mo hle in ka sia a
chu wan chuanin mishing te chuanin kan thil lo ti swal to awangin min thla tu te evile adama bo chian na awangin nang le ke po hi mi swal chandam ngai kha kan lo ni a ka thil ti chada wangte ithil ti chada wangte in van ram ka kal theilawa van tir ko te pon chandam na min pe theilawa chu wang chuan isua krista chabin min chandam theya chandam tu isua krista pathian fapa swalna nei lo mithiang hlim chu kan lo mamo ta ani chu wang chuan ani voin ni a hian mishing te hian chandam kan lo ngai ni ka thil ti swala wang khanin pathian fapa isua krista kha crossa khenbe alo ngaya chandam ngai ngoi mishing ka lo ni ta ani chu kati jong kha kan zir lai kan zir tur chu ani a ti chuan a to pa hian zona alo om ta a swal man kha enge ni ti alo oma swal man chu thina ani kan ti to kha ti chuan swal na nei lo mi thiang hlim chandam theitu min chandam theitu kha tunge ni ti in ron om le ta a tu da chuanin iswa krista pathian fapa kha min chandam theitu om chun chu alo ni al ani ti kha ani ti chuan kan thuwan kha kan soinon le anga rombung sari chang som pathum ani a ani le thil thra chu katan thina alo ni emni nai love swal na chu katan thina alo ni ta jok ani lalpan kan zatan mal somro se